chak chuak movie rekepa video tharnen kalau lom le veka cheu drunken good days bulin tran na chuan nula pakhat chungna mi dizat ngaina em mai chu aron langa chu mai chau chu alani lo chungna mi chuanin a social media page te chuan dizat tha alak moi tak tak tele tui hmel tak tak te chu a upload cheu thina follower po ama to ka chuan anga ve to hle ni ama ero chu chongna mi chuanin a hmel ero mi puita hriat turin social media lama chuanin a pholang ngai lo thung chumini chu chongna min Seoul University a first year azir tan vena turni masaberani a chongna mi chu a unula so hian a university culture chu alo thla a so hian ni chuanin a naw hna chuan nungchang moi tak puturin le university chunga an senior te chunga that chhuah tur hian thuron ape a boina ato mai lo nan atiani campus chunga a omlai chuan chongna mi chuanin rol thar pakhat chu tongin an senior ni tura chuan angaya a uina athushil chu hre chuakin chongna mi chuanin hoi hom le nel om tak hian in tur leve tur thau yon nama chu alo dora ama ero chu chumi hnu chuan yon nama chu an senior ozong ani lo ti chu hre chuak le in ama ang thawa first year student zirlai turve thau chu lo ni in lecture an nei zo hnu chuan yon nama chuan chongna mi chu aron bia thupa aron choyani chumi hnu chuan chongna mi le yon nama te chu an senior te na first year student te ta na zanri an lo buat seina chuan an kalve a ama ai chuanin an pani chu anin nelin anin po to hle ni yon nama ho atum lai chuan an senior pakhat jinsu chuan chongna mi chu hroi ho adu le du lo hi aron zota nima sila yon nama chuanin chongna mi ne na an hona lam ain an thawa wang chuan kan horwal mayang ti in alo shila chumi ani awang chuanin jinsu chuan ti the dang nei ta heklo an pani chuan a ho dun tir ta in lam an pan lai chuan chongna mi le yon nama te chuan chiang le zuala in hriat po chu an tum ve ve a chongna mi chuan yan nam hanena chuan club zoma tum le tum lo chu azota yon nama chuan alangai tu alo thu le thuthluk na siam mai theiani lo thuin alo chang ani a chan chu yan nama chuanin ramtha le thalak lam shim chu atui zok wang ani a thiam em lo ma se yan nama po chuanin chongna mi hena chuan photography club lam chu ronzom ve jok mai tur chuan som ve ngalani atuk lama chuan yan nama le chongna mi te chuan photography club zom tur chuan an hning chu an ziak lu tangala chulai hmuna chuan an senior zingami nula te yi chuan tlangval hmeltha yan nama laka chuan amit chu alo futhuaya adu zong takani awang chuan te yi chuan yan nama chu biak tum chuan aron pan hnai tangal te yi chu a hmela thain an college na chuan alar ve vet hle tin chu mai ba ka social media account ate chuan follower tam tak anei bokani yon namale chongna mi te chuan photography lama hria tur poimo te chu abul thut atangin training an naya an vela thilom te chu nalle moi danglam takalak tura ti an ni nge tun din huna chuan yan namale chongna mi te chu thian thatak an ni to ani ni kha chu chongna mi chuan te yi le yon namate chu a hmun ngai na tak dizat zorna hmuna chuan a hruai duna chulai hmuna an dizat zor hote reng chu atui filor em vekani chongna min a thian te pahni a hruaina chan chu atui an ti ve don ti a hriat chian wang ani a te yi chuan yan nama chu a chi hle in chongna mi hne na chuanin soilu puya tranpui tur hian angena chu chang ni lovin te yi chuan yan nama ne na hun fal an nei theidan turingot chu angai tu a ma se yan nama chuanin alo uk sak vak lova te yi chu akal son san deuh reng mai zokani hun le ni te an liam zela te yi chuan yan nama chuanin ama ni lovin chongna mi chu adu zokani ti chu a hre chuaka chu tiang a chia theina chan po chu yan naman chongna mi angai sakzia alantir em thin wang ani pakhat thudang le a chuan yan nama chuan an senior te yi in ama chu adu ani ti chu ama a hel dan le biak thin dan atang chuan a hre thiama te yi chu narin suta chin chu te yi pon yon nama biak chu aban sana mani to ka tha a ain ngai ve nak laya chu tianga yan naman a hnol mai chu atha an hle ani atopa phei chuan a beidon san tange nge a photography club te chuan in event buat sein chu event a chuan ei tur chi sang te chu an chhop chhuaka chu tiang an thil en kol level tu tur an ruat chu te yi ani chongna mi chu customer te thutna le dokan ilo vel te lotify zel tura ruat ania
a na thowa chuan yan nama chuan chong nami chu alo pui ve bok yan nama po chuan na tho tur anei ve reng thawa ma se nula kha apui ve le tlatani zai ve le riaw atlai lamta a chong nami chuan te hne chuan I thok na chasia chol ha dam ve to ro ti naron chila chumi hnu chuan yan nama chuan chong nami chu festival ti phui suina na an hal moi hal lai te chu tuk vera tang hianin alo thlir puya chulai hmuna chuan a thiang te in anom dun ani yan nama chuanin chet lain chong nami chu a fop ta a chu thil thlen hnu chuan thil kaldan chu tluang phur tura in lo ngai to mai thei ma se in ngai swal derani chu tiang thil a thlen hnu chuan chong nami chuanin yan nama chu pe hel dan ringot azonga yan nama ne na in biak na nei dun le chu adu to lawani college an ban hnu chuan yan nama chuanin chong nami chu biak atuma ma se chong nami chuan man mo tak hian yan nama chu akal sanani chumi hnu chuan tei chuan tumreng wang po ni lovin chong namin dizat an zor na dora part time na lo thoklai mek chu a hmufu ta a tei chuan yan nama chu bengal watin chulai hmuna in hmu pui tur chuan a som ngal dor chunga chuan lutin customer te ei tur lo pe tu te zinga chong nami a hmu chuan yang nama chuan makati hle a chong nami pon yon nama le tei local dun a hmu thuta wang chuan mak chu alo ti ve hle bokani yon nama chuan chulai hmun dizat an zor na dor chu chong nami pute dor ani thu chu a re chuak ngal thoya apute a apui du awang mai chau hi lo ni thontho sei tak tur chu kai toy zel ta ila chong nami yon nama le a thian dang te chu naudom turan chuaka chong nami chuan a zo tok shelavin a in hnem fal hle a rui ber bokani yon nam chuan kalpuin a hruai honga an kalkonga chuan pak pakhata thothleng lo oma chuan an thudun yon nama chuan chong nami hnena chuan soilok lova akis thutawang khan thupa a choya chong nami hnena thupa a choi zo hnu chuan chong nami hnena chuan a hmangai thu chu a soi chuak rin lo tak maya yon naman ama a hmangai thu a hril zo hnu chuan yon nami chuan chong nama chu akis veta a chat thachun zom ngal mai bok aron har chhuale hnu chuan yan nama akisa wang khanin a zakru hle a ma se yon nama chuanin an pahnia official taka anin ngai zon to awang chuanin enga ma chuan alo ngai lem lo chutia an lo in ngai zon tak nu atang chuan an pahni in hunlim omle nuam tak tak te chu hmang dunin an hlim dun hle a hun dang chu lo langin chong nami unaw nu so hianin than thok chaw tak chu aron langa so hiani chu lekhabu editor ni in deja chungchang chu alo boy pui mek dizat te hian an thumna le tuina awanga mishing teril ruha na le chawna te achok jang khai thei thu te chu alo ziak meka so hiani chuan a hna chu phurita chuan ngain aning to hlea chong nami chuan so hiani chu pui angai le ngai lo chu azota chutianga azo kherna chan po chu an unaw in kar chu thazok zok ani lo wangani so hiani laka chuan chong nami chu a in kil toin atriduk zela so hiani po alai zon nu laka chuan mikhir khiap tak angin a om thin chong namin puituma atong chhuat te po chu so hiani chuanin lom hnekin alo tong el khum ta zek zok maya a u chu alaka chuan alung nilawani ti sia in an ina tanga tlan bo mai chu chong nami chuan atum ta a chong nami chuanin a u naw nu ne na in po taka anom ve thei mai chu alo ring ve to ni ma se alandana chuan chu tianga ril ruputu chu ama chau chu ani hmelani so hiani chuan anun dan chu thlak danglam tumna anei ngai heklova achung kwate ta na phurit ni anga chuan ai ngai tlat bokani chong nami chu yan nama chuan a ompui renga apute chena hmuna chuan an vakala chulai hmuna zan ria mai chu an tumani atuk lama chuan so hiani na thok tura achua hnuin chong nami chuan yan nama chu an ina chuan a hruai honga a hma zan lama mutmu tu athaman manglova hun an manawang chuanin an chawin an muthil chu achuak don hlea an pahnih chuan living room ah chuan an lo muhil bor bora an lo har hnu chuan so hiani chu lo ho to in an hma chuan meng thip tak hian chong nami te chu alo en renga so hiani chuan chong nami chu zanaria chu awang chuan a hau chiama chu mai chu du tok lovin an ina mi pa a hruai lu awang po chuan nasa takin azil hau ngek bok chong nami le iyon nama te chuan thil theng chu shilfi angial an han tuma ma se so hiani chuanin alo ngai thlak sak du hau lo thung an pahnih chuanin in then turin ati taringota yon nama le chong nami te chuan so hiani tong kam chuak an hriat hnu chuan mak an ti hle
an inkar chu po cha mai thei ani chu an ring to lova thil dik lo ti engma an nei chuang bok si lo chong nemi chuan alei zon nu man hi ma chau ngai em tu le ama she thiam ngai lo tu chu akham thokhat to hlea chuti chuan chong nami chuan yon nama chu hroi chhuakin leng kho thonga thil him om tak tak te tia a u naw nu chu theingil dei tur chuan a chhuwa puita deya he movie na ako mo tum ber chu sing nu na hian achang chuanin kan thisen zom puini mi alo te po hian kan lei chin chung kwa te nge ai po a min she thiam thin tu te an ni jok thu te kan ni na anga min poma tran pui kan ngai na laya min pui huam reng thin tu te an ni thei ani ti hiani